chu tiang ani chuan in a thlema zong kha me har satan ka donate le nga lang i du dan dan in tiro nang ma poisa ni to a me house zong hi tu ma min tran pui tu tur po ka mu zo lo ni a to pa pakhat ka mu hlau ti lo chu eng ma tu ma in min tran pui an du lo zel me house te hian tu ma tang pui an du lova an ui kom thlat zel eng ma nei lo te hian in mi tran pui nan hian an poisa te an thil nei te an phal zok zel hi amak khop mai la hetiang ang mishing hi kan vatam don tak em o alanga thatau anga midang tran pui du viau si ma se aruka midang tu main an hriat lo na huna tu ma watran pui du miat lo ang hi kan vatam don em tiru hetiang ang himal somna an hungai lo ani chuwangin midang kan tran pui tur ni chuan tu ma hriat lo po in lo tran pui thinang o he video hi ilo enani chuanin min thil an dil che ani chuanin pethin ro ui kom lu tuk hi a thalawania chuwangin inei ani phot chuanin tran puin pethin ro abigin an rila tramani chuanin tran pui thinang che nangmai ni ma mo ayana sa zo khan an manin nan ma mo ve mai thesin chuwangin midang lo tran pui la lo hlim zelang che